Home in Texas bung som pakhatna kan lo chiar chan le dona bung som na khan Miss Betty chu Mr. Colton an han enchimvel na chuan cha anti in tling an tingang maya Texas State Police Sheriff Blanton and hena po CIA ex department mi le sa angin ain mel shat tir nge ani kha Sheriff Blanton at chuan Brandon Street a Bradley le Paul te ho an omni oma an Ziaktu kola ashila valu chwa tumin an kallani an valu chwa thei donem Bradley chu alo om tak takem ilo ngai thak chun zamang Mills House chunga chuan thom a om hau lo maya ma se apia loka Harbor Store chuan mi padu da tak le me chedu da tak party vel chu an ri lui maya music benching ri re ru kara chuan an han khek ang twar china Mills House kota chuan Fred Wright's Drugstore lian pui mai hi a eng ut mai boka chumi hmona changa eng local chuan semate omno hwan oklon zau pui mai hmun chen khatte chu a chun eng boka kola chuan anin bia group na chuan sema chu aron bia a ka local don to e ma se inin pe chi ati min han shilang cheu ati a Sheriff Blanton chuan lola hak ri ro tle min han tlai de ro se dar ko a chuan Fred and Wright's Drugstore khi an khar china ti chuan a thim dawang ati a zandar kwa alo pelta a Fred and Wright's Drugstore po chu an kharta a Mills House 1 Oklon zau pui mai po chu a thim de khup mai to a sema chuan anin biak ruk na chuan kola chu an shila Oklon a thim ta champagne man hong ta idu chuan ron in to ro ati a anin biak ruk na hi Bradley te Paulin an man pal a hlo wangin a chong dan a fem khurta a kola chuan arem chuan mol phona kan to tak te kha zanin chu siam that ka du don aron ti a sema chuan tuna thli tho em atile a kola chuan in lam hoyin a thoha le ati a sema chuan Sheriff Blanton and hena chuan in ring ro Mr. Kola a local done ti in a shiru sara Sheriff chuan in ring turin a hote chu ashila thil eng senwa thi reilo te ati eng soka Sanders chuan abula Texas Police hena chuan in ruak ringot be turin kan wahan imbo sai uluk em ati a abula State Police chuan kitia anga re a mi an chenga ni chuan an hlom hle ang ati a rei vaklo nuwa chuan Mills House kota chuan car in hungri hi aridot maya wen kola dik tak alo thleng ta ti an shingala Sanders abula State Police bok chuan in ho to pa kha annal the khamole a hmela nel oma a gentleman te lulnen a che kha a sham le phian si a ati a Sanders chuan thina kara acha mutu chuan sakei bakne angani ante mai sin kan ho to pa ni na wangin kamishing hu zinga hian a aya hlole za hi kala nei lo twal tha mang miswal ton topo ama khanan che moi te china nia ati a Mills House kong khar pon lama in chunga mi te ko na me rek chu arita chara tuma in chung lama changa chang tu an omlo wangin oring tak fiak chuai hian in chung lama omin omem wen ko la kani kalo lu don ron hong ro he da hian na kanei ati ta chota peti chu akhur de dara chuti lai tak chuan in chunga mi ka mole si chuan ka kap ngal don chu nia wen ko la chuan atile ta chota Sanders chuan abula police nena chuan a o chu a sham shil hle lo mo thina poina hlawania ati a abula mi chuan thina chong so ka lo mati a chulai tak chuan in chung lama chang chuan kong khar lam panakal dim lutuk ti shat fashion hi ari deuh chama Sheriff Blanton chuan Mr. Kolala chuan me rik ala met chara an that don ani hi ati a sema chuan chutian tura da su in chunga ama tha tumakal phei hi ashelo mo anti nana abumna ani nge yang riru thwa tam tak nei ani a karin dan chuan me rik chu akute lamin a metanga le lamin silaya kengang a film khurlai berani ang ati a aring dikhle mai anin zui rei ta boka kole chuan ama an ron ve phei ti ashat no phei chuan a boka me rik chu kha tokin a han hol china beti chu athaphang hle maya kole chu in chulama changa ri phei chap chuan a that ngei don ani hi atiril ru a kola chanchin hi la shitam ve heklo chet rana ngai dona wangin sema chuan giant rifle among talawa Sanders a mantira Sanders chuan giant rifle liampui mai chu akeng kwau maya ama asam boka a in me fu mai in chung lama changa ri kal phe chu zoite a rule tling ri ang deuh hian a ri nge ri lauti khopa zoi hian a ri phei zela peti hlau thong chu athina phudep dep zela kole hian a ril ru chung ril tak alak to awangin leinat na thwa ni an ho to pa ani na le a sui lung len hnem tu ani na chu she kopsi in anei kopsi a
nakin dawa chuan kong kharbul chu ari chhuaya silai moving ri po a hriat the ngala peti thlaphang chu a au chuak chela ma se a in thunun sham shama kola athita ni ang ati ril ruk lai chuan kola o che chuan midang in la omani chuan lo chhuang hal ro aron tile ta tuar maya chutia wain kol an outdoor chuan in chungal omte chuan an champa chu an thatta ti an shingal maya tan chiat an tumta a peti chana bul tuk vera chang chuan pakhat aron zuang chhuak ta a peti bul cha chuan aron let ta chhuai maya peti chuan apuak ruk von lai chuan an kap dona ma se mishing chunga kut ala thak che alo awangin asilai chu a mit perishe deuh tlat maya ma se ma chuan alo human feka awaka saka a me perma a ma che pa pakhat liam pui mai an let hut mai a mu chuan peti chuan makati hle maya blendon chuan seman hena chuan nulai sowa puite angai tom don kong khari ke man kalo venga nge ati a sema chu peti bula chuan a bok phei thapa sema chuan tuna china chuan rilru inei main iku che ti ro ati a peti chuan seman aloka sakti a shinghala kalome ati a chulai chia kong khar pui blend on a chan na chia chuan mi pathum arwal deuh thoin an chuak chot maya silai po apuak ngala blend on a le mi pakhat anim pom chil ngal chot maya pahni chu dilam panga chuan an tlan tha a electric call pe khonwar chhun eng tu chuan an chhun ngala ti chuan pakhat chu Sanders chuan a giant rifle liam pui mai chuan an kap ta a let chhuaya ma se chulai chuan pakhat chuan longleng te reuh te hi ala a in kar ta dai maya Sanders chuan an kap china ma se ka fu hlei thei anilo electric call pe khonwar an han en po chuan a longleng hnuai lama a bet nge ni a hleu ti po shat lo hian a bodai mai si a chulai che chuan peti omna tukver zone chia chuan me chia hi aron zuang le a peti sira chuan aron let top maya a bichil boka peti chuan an zuan ve ngala sema chuan manro silai kom khan churo alo ti a peti chuan chunu silai ken na lamban rek chu a thei top hian an chu a chunu chuan a pok ken chu a thla a sap chong pai deuh takhian ka impe e min that su ati a mel chu Japanese che ania sema chuan hnai dawa an en chuan Japanese nula Santa Carlos club an mu che kha ani ti a hre ngal maya petin hena chuan in hnai thok chachan hle mai Mr. Kola lomzong iseitani hi ati a peti chuan ka tho chiat na miron phushu khlaba kamwal pho talawani ati a sema chuan hetiang hian lom as department mi te chuan hna kan tho tlan chin min chana ka chana min venga venan ngaya ka venga min hawa hawan ngaya ka hawa chutiang zelin ati a in chunglama electric chu kol chuan anti eng ta phut maya engma hlom om hnai lo ani angti arin hu chuan sema chuan beti no laman chu tungi ming ati a chunu chuan sap chong pai takhian suyat li ni ati a sema chuan texas sa interior changi om to ati a chunu chuan thlani ati a li ni vek chuan engma se plavin kan suinge min nei luya ka nei lo chuan min tha tum sia kanun nan chuan ka pui ta mai ni ati a sema chuan tuna Bradley a khoya nge ati a lini chuan Tokyo bula ichi geya hi la lein hmai puk ruk lampanin a chuak ta nimin khan kan hmu to lo reng reng ati a sema chuan thona lama chingin nge kal long lama chingin ati a lini chuan kan shelo kan she phak lo min shil do si lawa min ngai sak to box si lo ati a sema chuan Japanese inina nge Chinese mingi put ati a lini chuan ka she hau lo mai Tokyo UNICEF charity home ka salian ti cha ka shia ati a Sheriff Blanton chuan eng shing hi anti enga Sanders atile midang state police mi te po an local khom ta a wen ko la po Mills House chin aron kal chwaka Sheriff Blanton chu Bradley in manem ko la chuan ati a Sheriff Blanton chuan manlo pakhat a chhuak man ani chu pa chu Bradley ani mai thei ati a sema chuan heti hi Chinese nula ming puli ni kan mana Bradley alom to hleinem nimin lama chang khan an lo hungai to lo ati a ko la chuan nimin lam khan sa zufing deuh chu bu zia ma chang atlan chwa a hun to reng ani Bradley zong sa zufing takani om hi ati a Sanders ale state police pakhat chuan dilkam thing bukara khumle mutpuan oma ma se tuma an riak lo enga mori room thila po dela zwan thak na mai theina hmuna ani anti a kola chuan tite u iwa ente u ati a lini chu kola chuan an zot le a Bradley a Mills House a hian riak chinem ati a lini chuan riak ngai lo a changin a local chau chin ati a kola vek chuan sem engtin nge lin hi in man ati a sem a chuan peti chu a koka ani hian hne takin an man tlat mai chu ati a kola chuan hmel hlim takhian peti eman na kut chu ka fo a chiwalang ati a peti chu a hlim hle mai kola te ho chuan dil bula khum chu an va en chianga
nim bukara chang chuan an zon chuak dona ma serin ain alo rit phian maya akil chaklam chu asak deuh fun nge a kola chuan electric call pe khonwar chu an la an en chuan khumban chunga chuan telephone zai tiat vel thir zai sen hi amua Sanders an khum an pole don che chuan potsu Sanders tharo kola chuan ati tuara an bom phum ruk zona chuan an dapa khumban kil hnuaya chuan bom om ti hi bom zon na han chiao dana chuan a hriat maya po perchi ania tin po per na shui pahni a in thunga po vaklo chuan a hlom lava khumban an po zong chuan an lo pot per lek to hi alo ni a kola chuan Sanders nang khum hlin na thir zai hi han kap chatte ati a Sheriff Blanton ale midang te chuan an lo clear chapa semele peti le leni inti chu dil ka wa chuan an ding boka leni chu phuar nga ya po an rushi lava meichia asilai po keng to lo chu mi chu ti za silai keng chho tan chuan hal hlau tura po an da lava tin nakin loka electric chaira la chutlum tir mai tura an da zalen na ang ring tlem han pek po Sheriff Blanton hian adu ani ang Sanders chuan a kap chat maya ma se bom omna an han en chian zel chuan leika ra shui pakhat bom po perna dil lam hoin alo omti kola chuan a shia a kola chuan akut le lamin electric khonwar kinga khum chu an han zon son don chi a ale lamin khum tlang avwana thil kaldan a hlo om em wangin kola le semale Sheriff Blanton ati lo chu thupek nei lo chuan an chingam lo hetia khum an han choi son don lai che hian li ni chu dilama chuan azwang tawak maya azwan che chuan kola chuan bokro u atituara sema chuan athlanga peti chu apot waka khwar khurum dewa an bok lu troka kola chu bok turin thui fe azwanga abok ngal thapa reilo te chung tak me vin bom chu apuak ngal ta dur maya lo bok lo se chuan an vain a tho ve kang ti tur hian bom mu chu aperta a State Police pakhazong alo bok fel man chi alawa aper hlum da shama Sanders support training anei to boka a bok fel fu mai kola chuan lini zwana lam chu an chun ngala Sanders chuan giant rifle hian an tlira tui chilai chu ne fe hian an tlira kola chuan athi chiangang line intia ani haulawang ichi ga ya hil vela an tomna hi zon an chau hle maya zep pon zep du lawa azonga piang an thatti hi an shia a kan han to achul ngei don mai ati a sema chuan engtin nge mo khanu an zwan thla khan bom kha po mai le ati a kola chuan khumzona lekar leilon an do ani nge yang chumi le bom kha thir sai pakhat khan an thlunganga an thil do kha an zwan thla khan bom ti perna kha thir sai khan apot perta ani lo theilo ati a electric khonwar eng chak em mai chuan an ena chhuat angdewa indo hi tui chim chin hnuailam cha chuan alo in pha duai maya chilret shria phan ani nge a kola chuan Bradley ria chinna ni don hi engemo in chon thut thila ama chong tu te tha dan thang akamani hi Bradley song Bradley alo ni hi ati a Sheriff Blanton chuan hetia ang thil hlom le fin na koi tamlu tu khi kala tong che lo miswal pui le mi tha mang pui hi ka chui nem hle a hetia anga a chui tu de ta na thang hlom kam thiam hi kala shelo ati a kola chuan Khovel sarkar lian in kar thu boy le impel ton hi zong miswal ruk mang le mi phil mang satlia che nen chuan dang zar asin chom tu cha nei hnu ma ani hi ati a Sheriff Blanton chuan sarkar in thatu te na hi alova haw tak MVO ati a kol chuan ngoite an sarkar tlo chan le an tomkuk ichi ge ya hil velami hi kala phin ve done ati a State Police pakhat bomber hlum chu Sheriff Blanton te chuan an phurdona Mills House ko ta chuan call le Sheriff Blanton chu an ding dona Sheriff Blanton chuan ani le ke ni chu he kan la boy zel dona me pakhat lan chua kha kan boy pui zuyanga tin midang thita te Bradley Paul te ti dan tur kha chu kan real film yang ati a call chuan ani le ke ni chu Japan ram lam kan pan chho don ani a kanim boy pui ton tlang ani a kan lom tlang chawang chu mo ati a Sheriff Blanton chuan tuma indem tur kan omlave ati a Samale Sanders chu ding takin kar pakhata an honga Sam chuan Sandy mu achak zek to maya arin danin atuk loka Tokyo lampanin an kal ngei donin a shia a Sanders appoint San Rose Club a Negronula alomol pho puino chu mu achak zek mai boka kolele peti chuan San Carlos Club an pana peti ha San Carlos Club manager nen thiltam takla soifel tur aneya San Carlos Club compound in say tak pindan pakhata chuan kolele peti chu an luta peti pindan ani a
peti chuan kol chu in leng dik tak chei bolin a chei bola whisky a ron la a idu ang to khan lo in mai ro champagne la kan nei zo ve mang se lo ati a kol chuan miss peti kan thok ho zel done mo ka ti a e chong dan chu a om zeda nga chuan dam takin in chen to ang ti na avani mai ve ati a peti chuan champagne hlir in china kalo chong swal nge ni ka chong fu po ka sheta hau lo mai kan din mun dik tak so hi dam takin tin em ni ni zok ta mai ati a amut na pindan lama chang chuan cigarette bomb le achan na aron la a alo chuaka kola bula chuan a bob nal tak mai kho kher hian a chu a kola chuan department khata kan thok tlang si a kein champagne ka nei zawa nangin e nei zo lawa chu tiang jing zung ani chuan kan na tho ko nga phei khai warwal om lo ve ka ti na ni e engpo ni se ikal sanang thu eitling lo khel vak zong kan khel chian po le kan ha thon chiang ani mai indo puila in churchill an anupui kor chanchin asoi kan shingai lo German ral nur chakdan chuan thuak zong a o khata mifing alo ni mai tin cuba ram boilain president kennedy hna anupui mel chat zia le ama asmart zia soila abeng a hubdu hialang kan thu han khel po hi khel chiang lawa kan top san ma po le kan fing chiang ani mai ati a peti chuan a kor chung chu anda dona wen ko le churang zet hian athawa alo hli saka peti chuan kalome ati a kole chuan chu amoi nge mai ati man chia peti chuan Mr. Kol no pui pasal chung changa evan dwai ti kalo sia a ka twar pui hle mai che ati a kole chuan peti twar do su twar pui tur ko omlo ka twar hle nem ma se dik taka soi do chuan del to ni khachu hun enga mati chung tal chu hlim taka han siam ka chak hle mai min pui na se em maya hun tam taka chuan ka pui hi ani zok hiala ma se kan department lama chuan a ming chat chu kein ka hlo zok si a me chero pui deuh mai ani ati a whisky chuan induna chutan nuam tak zaw ang hem homa hian an pahnih chuan an lo chiduna peti chuan du deuh mai hian kole chu an mela chuti lai tak chuan kong khara me rik chu an han met ria peti chuan Mr. Kol min ngai dam ro ka chian te min tlo turan ni ang ati a athawa nal the ang bera angai ang chuan an kala apian zong kola po in piang fu ati kher mai achun zomna min lam ngai thla sak le don nya